Hello, ginzavain. Milaw dam tlang vekim. Masain ka channel milaw ngai hlut saka milaw clear sak chin tu te le milaw subscribe pa milaw like sak chin tu te ginzavai chunga khan lom thu kalaw soi dua chanin milaw share sak zel tor khanin le milaw subscribe zel tor khanin kalaw so masadu chewa ka video masa comment na khanin engtia kal nge in nia eng nangin thoti ve kha lautar langla khamin ti wangin vo in chu he engma runti lang lawin keima top kha korun langa korun soi fi adona kan na thote le ang kalan tia korun soi fi adona keima hi lunglei khwa kan ya chuan sani somnia khanin GNM Christian Hospital ser kon chang khan ka pas chuak ta nursing kha kazir chuak ta chuan chumi nu chuan Christian Hospital ser ko na te le COVID center te mo chuan Faith Hospital a chan mari lunglia te po khanin ka thok ve le lob to ta chuan hemi Japan kal the na hi advertisement a oma chu ni kum sa December a khan sa ni somni pani ni chu December a khanin ka advertisement ni ka chanu khan min ron thona WhatsApp pa changin chu NSDC noi ni ta advertisement chu mo NSDC chu National Skill Development Corporation ni ta chu Central Sarkar noya Skill India noi mi ni ta Skill India noyan NSDC chu omvele ta chu less day Mizoram khanin less day chu labor employment skill skill development and entrepreneurship anita chumi nen chuan to join ka soime nga less day le NSDC chu India krem nan neta cha Mizoram nurse te kha foreigner na thokdor thon chuak tur khanin India krem na khan neta chumi program chu nita chuan kami advertisement kha ka mu a chuan ka duty la hi ning ani nge chuan ka chhanu hian miron thona a thato paron tia chuan ke ma hi ramdanga na tho a hi ka chak vak ngai lo ni chu enge I tia chhungte bula oma he mani anin nge mani poket muni turang han tho chwa lop pui ti lo na ha ka nei ve ni chu mo chuan ma se Japan hi tak hi chu anime te kalaw en ve china khawang khanin he ka kal chak ni chu nge Japan ni law se chuanin ke ma pung ka ti china ram dang chu ni se ka kal lawang ka ti china Japan ani awang khanin kapur ma ka chung te ha ka zok shil nga chung ha man mo deuh khan chuan ani kha ka zok shila chuan kani kha ka zok shila chuan ani kha he kani hi chu mi fek phone le mi check ngei deuh mai hi nya kha wang khanin kalau zir chang photanga chuanin kan soi chadonia kha ron tia cham a chante aizola omte le khatyang office lama mi haute kha va beta chuan alo rin tlak kang khan ron ti wanginivate ve chindo na mi khami lo tia chuan man mo deuh khang ka va beve a chuan enge khamini kha last date kha lo ni nge ni chu chuan ka va beta chuan mani khan man mo deuhin documents vel kha lo thon ta che khan tia ka nursing certificate te chuan HSLC tiang hei apoi mo le khapoi mo ho ang kha man mo deuh khanin thla kala chang ka va thona chuanin min lo la ve nga top mai ni chu chumi ni a chan interview in le nga khuta Delhi lama Gurgaon lama kan how to te le ti khan na kina Japanese te nen po in na te ne nga min tia ti khan min lo thang ve nga ringot me a chuan anu akanin Gurgaon lama kan how to te NNCC a kan how to te nen chan India na ha kan nei ta interview ang ring de ha kan nei ta chan enge kan kal du chan ti te chuan enge kan hei kan ngate kan kal chak chan ti te changa ti Japan care ti ang te tang kha min zo ta chuan anu khanin min lo du ve zel aniang chu chuan Japanese how te nen te po khanin India na te kan nei ta chuan ti khanin min lo la ve ta hlo maya chuan Delhi khi ka ti ve le zia china Gurgaon na thako chu Japanese chong in ziranga chuan chumi zowa interview te in le anga chuan company te in mu anga te khan Japan a chuan na in thokanga min te khan min shil fe ta chuan ti khan ka phur ve to pani chu chuan kan how to te Faith Hospital a kan how to te nu par te le nu a boi te how te kha ti khan ka shila ani po khan in
min lo lom pui mani chu khati hun lai khanin ganin dai lo ma staff te po kha ma se chu chung chan hei min ui lo khani min lom pui thiam ma chuan I chumi hun thleng chau chu inge lo thok thei do na min she thiam sha mo te kha ka tia min she thiam ma ni chunga puan lom thu ka soi do a I nge boy chung boy lai khan ti khan kalau kal san ve ama se min she thiam ma hei ka ta na chatur te tyang kha min lo don pui via ani chunga pu khanin lom thu ka soi do chuan I ti khan January ni somni paria ta heta changin Mizoram changin Delhi ya kan chuk thlata chuan khuta Gurgaon na kan om ta a chuan I o to zong khan ka soi pop me nga chuan ti khanin February chang khani kan zir lai kha kan zir chhota chuan Japanese chong hi level shang om ve ta I N5 N4 N3 N2 N1 om ta ni chu N5 chang N1 thleng kha om ta chu I Japan na thok thei tur khan tuna kan na tho ang thok thei tur khan N4 kha pasangai N5 le N5 le N4 kha pasangai ta chuan chumi pass tur chuanin kan zir ve ngat ta ni chu February chang khan kan zir analphabet changin teng khanin vocabularies te kan zir grammar te kan zir te khan har velu tukani chu cham I ma se ke ma hi language hinwam ka ti shim ta English te mizo te kan zir lai pon nwam ka ti ka interest na ani shim a Hindi te pon nwam ka tia ka thiam chuang na hen nwam hi ka ti ve shim ma chuan ma ka pathian ro tan yang ka tia hei ti khan athia alo thiam ve zung zel ta chuan kalang man ve zung zel ta chuan ti khan I exam te kan han nei chho zela chuan N5 le N4 chu kan han pass ta chuan khami mai ba ka khanin SSW kan ti ta chu specified skill worker ni ta chu mi exam chu kan ma chon le ta ni English le Japanese a contact ni ta khami exam kha chu pass te langai bok ta ke mani kha SSW ngai kan ni wangin chuan khami example kha kalau pass vele ta chuan I khami ral khanin N4 kha kum kha da exam voi ni chaw om china wang khanin kan lo fail pa ta khanin ti in JFT min exam tel tir bok ta chu Japan foundation test ina ni ta JFT le N4 chu include ta ni chu min test tel tir bok ta chuan nge pathan zara khan kalau pass ve ta fik lo me a uka sa khan kan pass chuak fik ta chuan kami nu chong khan interview kha kan nei chho char ta chuan NSDC khanin thopui dang khati khan chi sang kha anei le ta chuan I keima ni kha chu ni hon edutech noi kha kan ni ta ni hon edutech khanin minau take over ta kha ta chang khan chuan ni hon edutech khanin Japan na thona tur company khamin zon sak ve le ta chuan interview te ti khan chi sang kha mi ron chhop chwa sak ta chuan interview sang kha kan pal tlang ve ta voi khatna chuanin ke ni po kan thing big chuang la ta voi li voi nga ve ha kan ne chan kan be dong ve man to oi ang kal ve thei don ani te ha kan tia ma se ti khan atopa chan tuna kan thona utorino hi kan mu fu ta kanin min la ta utorino hian paruk kanya misau paruk kanya chan mi cha ve kanya khuta zir ho ve kha kan ni ta chuanin kan paruk kha min la ta ni chu chuan kan course kha khami Japanese chong zir hun course kha October thleng ani shim wang khal October thleng kha kan om ve ta chuan September a chuan min la ta mo interview chu kan tling to ta chuan October thleng chu kan han om ve ta reng ro na chuan Mizoram kan lo le ta khami chung khan COE kan tia chu certificate of eligibility ani ta mo chu Japan kan na tho the na ber tur certificate khan ni ta chu kan company tin sarkar ching nan deal ve ta Japan sarkar an deal ta chuan khami kha kan ngak ve char ta ni chu ui lo thleng the don ni kan tia ti kha kan bu al lu tu ka ma se no atopa chon ro thleng ve ta chuan ti khan COE aron thlen nu khanin kan hautu te khamin ham bua puile chara visa khamin bua puile ta chuan khami chung khanin kan hautu te nen te le Japan lama kan company te nen po Zoom meeting te thang kan ne kanin bezeu reng ta chuan kan hautu te khamin do sakshim shima Gurgaon kan hautu te khan NSDC lam khanin entry kha a basic ang khamin zir pui tel bokani chu chumi chung chuan mo hei kan bo lu tuk lo na khan an tia chuan January ni sompanga khan kan visa chu ron chuak ta ni chu chuan kan visa kha ron chuaka chuan Japan lama kan hautu te khanin rang thei ang berin local ro se khamin lo tia chuan heta changin ni somni pathuma khang kal kan tuma Mizoram changa Gurgaon chu chu kan tum ta ma se kha
Myanmar thlo na se swal ve mo khang vel wang khang kan flat khamin cancel sakta chuan i ni somni paruka khang kan chuk thei ta chau ta chuan ni somni paruka Mizoram changin Gurgaon na kan chuk le ta Delhi kan chuk le ta chuan khuta kan om na hostel a buk khang kan zuk om le mi lo lom tha me me a hei I kan hau tu te po an fak om ka tia chuan mi lo dong song tha me ma chuan thla na hun te min siam saka chuan hei cake sai te tyang khanin I hau tham te si khanin hun kan nei lo em wang khan min bon sai saka chuan ni somni paruk ni somni pasari zinga khang kan I chuak ta heta changin heta chang ka ti Delhi changin Bangkok a Thailand a kan kalta chuan I Thailand a changin Tokyo kha kan pan le ta ni somni paria zinga kan thlenga daruk vela kan thleng ta chuan Tokyo airport a khanin Nihon Edutek lama kan hau tu pakhat khanin min lo hmuwa ka chuan I money exchange poisa India poisa yen a changa vali te khatia ang te khamin ti pui vek ta chuan te khanin Tokyo chang khanin Shinkansen kan tia Shinkansen chu bullet train ani arial chak teu chi khania chu chuanin Kanazawa tu na kan omna hi Tokyo chang khan kan panta chuan train station rail station a chang khanin kan tuna kan Utorinoa kan hau tu te hi min lo shwaya chuan kan president ber hi lo kan ni chu chuan makha kan til tu ka chuan a chan chu enge hei president te chu tle ma hei kan asang ta chuan I bia khar deuh teng vela khanin kan ngani chu ma se lo ni lo ma kha hei pazai dam lut tuk mai pa in ngat lom lut tuk mai hi nia chuan aman motor lo ge ngati kham a motor te kham mi ron shwai ve ka chuan I chumi ni la chuanin insurance te khatyang khamin ti fel pui ngal ve ka chuanin Japan a chuan stamp hi pui mo em ma stamp khati khamin bol pui ngala chuan hei a chul lang khamin bol pui ngal char ni chu chuan khota kan heta kan tho pui te le kan hau tu te an fil ma chuan hei kan rin phak bakin min lo dong songa chuan tikhang kan apartment lo tur te min shwai thlapa tian hei I apartment pakhata hianin pahnih zelin kan om ta ka chanu kim min khang kan oma kema tak kha chu chuan hei abul cha hianin joy le routine oma chuan anoi le cha hianin Cindy le Rati an oma kan vai indi hang kan paru khang kan om khom vek thei bok ta chuan I kan company hianin hospital ti me ang khami pahnih kha nei ta center pahnih nei ta chu pakhata hang kan tho kho le vek bok ta ma se kan thona floor kha choi nang la ta chuan tikhan hei an fel tu kan ni chumo an zai dam bok sa thil thiam lo nei la hei chadewin thin rim che lo hian min shil fia pe ma thil te hi chuan mi hi an zir tir pe mi hi an be som pe shima ma se hei ke manin har sat na ber gan la nei chu an jong hi zir tho mai la azong kha kan che thiam bek lo ni chu chuan thil an soya khan sha thiam chang te kan lo nei sha thiam lo chang te kan la ni chu she om ber ta ba kan du zong kha kan soi thiam lo ta chu mi chu tuna she om ri ber chu ni ta chuan hei an thil hi an soi reng atia kan nom ho than min shil neu reng ani chu chuan kan sha thiam lo chuanin kan sha thiam lo te khan enge all sam de zo ka min shil dan te khan ngai to English te man an tum ve chang ati khan he min shil fe khan tum ve na sa thei tu kan ni chu chuan hei te khan chumi enge du ang tu ka kanin be thiam lo ber chu tuna chuan har sat na ni ri ta ma se hei thil danga chuan har sat na kan nei lo hei kema big tak phe chun nuam ka til tu ka chan chu hei abo rak shim nuam ka tia khovo thi nuam ka ti shim ni chu chuan avota kan nom na hi an nuam ma chuan el in lama la ni se hei rice uma chuan an cham te alu te artui de khan hei mizona kan hei the chi kha tam sanga te sa te hela chuanin thlai a hianin sa hi tlom zo kan chu mo chuan a chan chu an thlai te hi hei uluk to kha an enkol ti me anga chan chu ani chu vur tla te ro sur te ti khan hei khwa vot reng awang he ni thlai te do hian tha thei lo ta oi uluk zo khan an enkol ta kha wang khan atlom thei lo ni chu chuan sa te lui lam sa phe zo tlom ma chan chu kana zawa hi tui pui kan hnai ta mo kha wang khanin lui lam sa phe chu tlom ni chu chuan keima ni hi care worker angin tuna hian kan thok ta
chu nurse assistant ang kha ni ta mo chuan achan chu Japan a hian nurse pa ngai anga thok tur chuan university changa pa sangai chu an university kal tur po chuan in chu khata Japanese chonga kalau soya N1 kha pa sangai ni chu mo a harlut to kha chuan university atira po khanin atira interview ve kan ne po hang ka zota chuan nurse pa ngai angina tho thengem chtiang kha tiang ka zota ma se an mani khanin university pa sangai ya khan ti ni chu Japan university changa pa sangai ta mo khawang khanin har salu to ka to na han care worker angin kan thok ta a chu enge damlo te chu lo shai te chuanin toilet local pui te he diaper change te mo chuan enge khatiang ang simple deuh ang kha kan thok ani chu hospital la nurse pa ngai ang khan chuanin kan practice lo ani chu a thei lo shim ta khatiang kha chu he injection te khatiang kha chu thei lo dam doi te chu kan perfect thau ta mo ma se he hospital la kan practice ang tak kha ta chuanin a practice thei lo ni chu chuan anwam ka dil to ke ma phei chu chuan he ka soile du chu he pathian rat ngen hi karing hetla tani chu a chan chu atira kani nen hian kan chung chaya tira hemi program kan sha chan tir hianin lalpa ka kong turani chuanin ka kong turai ro tani chuanin tlong takin ming kal tir lama sei ro tani lo tani min sha tir ro te kan chung chai ve ni chu chuan atira changin tun thleng hianin eng ma har sat bon hi la lo atluang tian hei atluang per me ni chu khawang khan pathian ran ni hi ka ring het bur ta chuan kalom hetiang chance ka nei hi kalom em boka chuan hetiang chance min pe hi mo kalom pathian hi han kalom tuk pani chu kalom ngoi hei har sa chang te shi ti chang tu lung len chang te po alom ton chau ta tuna phe chang kan lo omre lawa kan omre til nga har sa te po kan na to kang ka ring ma se hei kalom na hi ana sa zo ko ni chumo kalom nei ana sa zo em ma khawang khanin hei kalungai phal to lo ni chu hei hetia ang chance chalu tuk min pe hi kalom nu tuka chuwang chanin engang har sat na po to kila tun thleng min shwa tu chanin ma chon dan te khatiang kha min min ma chon pui zel don ti hi karing hetlat ni chu chuwang chang kalom em boka chuwang chan har sat na hei polo to kila shom ti chang polo ma se lom dan kha ka thiam to kalom nu tuk top ani chu chan chu kan how to te an fil ma kan tho pui te chuang kan dam lo te ho pon min she thiama nam dang kan ni tin sha ta wang te hanin an chong te pon ol sam te yang ber min biak te in tum ve ta pitar putar chak lo tak te ni to ta kha tiang chung po khanin sol do tak khanin min en kola ta chanin kan ka channel lo en to te pom lo chung cha pu zeu la ti kha ka lo soi do chan chu la chanin christian an tam lo ta he ke mani pon khatiang religion sa khwana thil ang va ti lutuk ang kha rem lutuk lo china ma ni to ka hetia room ma chong cha ba bu charte khatiang ani me lo kha chuanin in khom te yang kha ong ve lo ni chu chami lo chong cha pui ze ula har sana te kan to lo nan te le he himdam ta kha kan om ze thena dan te po kha mi lo chong cha pui ze ula chuan chong te le he nun phung shim ma te po ma kan son zel thena khanin mi lo chong chai pui zel la ti kha karon cha du bok chewa chanin hei mani po kan nun kan uluk ve kan tum ve ni chu chan chu ange helaya in mizaw me ni lawin India ang khatya anga melan na ang kha kan ni ve wang hianin nun uluk sham hi kan du ve chu tiang thei chu tiang tur bo chan thei to kha kan chwa ve ti kha milaw sha chak ula chani nang ni po milaw chong chai pui zel ula nge ma kan son zel thenan te har sana kan to po nge chin fel dan tur te bo kan sha thei ze nang khani milaw chong chai pu ze ula ti kha ka law soi du bo kan ni chu chuanin khai kat ka thil lo soi kha sha thiam lo te emo lo soi fia tok lo te khatiang kha ka lo nei ve the thil han soi do hi ka thiam lo vel tu ka chuwang chanin chong kam ngai thak nom lo deu te lo omani point min lo she thiam sham ula chuanin shat fia du te emo khatia angin nei khachang comment lama khanin in lo soyanga chuanin ka description a hein Instagram lama ka profile kha ka lo da bo ka chu ta chang chani mi lo zot fia thei bo ka te ka lo soi du bo ka ni ka me hin za fai chu nga mi lo en sak zel tur khanin ka lo som le bok cheu bye bye fe pule